Thlirtute chibai vek ule vawiin hi ni 31 thla khat sanghnih 23 a ni e. Le tun tumah hian Thlantlang khua Piremi Suipinu tia koh thin a biang biakna tawi kan nei dawn a, ani hi hei Pathian Pathian mi ropui tak mai a ni a, ni 40 leh zan 40 lai mai chaw te a nghei a, tichuan Pathian rawngbâwl ten hmun hrang hrangah a pen chhuak ve a, ama Pathianin a tirhna zawnah te eh. Pha lo leh tlan chhe lova Pathian tan a huai taka ke pen thin a ni a. Chutah chuanin a hringnun kawng zawh mekah hian thil mak tam tak te pawh a tawk a dai chho niin kan hria. Chung zingah chuan ramsa te nen pawh hian an khawsa ho, an cheng ho ni ten kan lo hria ralkhat atang chung vel Chu chanchin kim chang zawk ama ka atanga hriat kan tum dawn ni tun tumah hian awl le tikhan amah kan han bia anga Suipinu Pi Remi a hmasa in chibai le. Amen. Nang pawh chibai le. Awl le kha kan lo hriat kan lo ral hriat danin ahh. Ni 40 leh zan 40 lai mai chaw te i nghei niin kan lo hria. Khami chaw i nghei hun chhung te leh khawi engti kumah nge chaw i nghei tih te leh khawi ramah nge khawi hmunah nge i nghei tih vel te min sawi zau sak hmasa dawn em niang? Umm, ka lawm e. Kum 2006 ah khan Pathian kohna ka chang a. Seipui khua Muchhip tlangah ka kal a, chuan ka dam takin ih ka hawng a. Chuanin kan khuaah ka awm a, chaw kha ka ei theih ta tlat lo mai a, chaw ka nghei tih reng reng ka hre lo a, marawh chu Pathianin min ngheitir kha a lo ni a. Chaw ei loin ka awm char char ta a, nikhatah hian tui hi no hnih thum ai bak ka in lo. Chu chuanin ih Pathian Thlarau Thianghlimin min pawl a, Chutan chaw ei loin ka awm a, zan pawh ka mu chuang lo a, hrehawm hi ka ti lutuk, hrehawm takin ka awm a chuanin ni 30 ka hneina ah, ka hnei ni chiah ah khan Pathian Thlarau Thianghlim chuan Hakha lamah i kal tur a ni tih thu a rawn thleng a. Chutah chuan UPC Pastor tunah chuan a boral tawh a, Pu Thanmawia leh Baptist-a an i Pastor Lian chunga nu, Thawngthawng nu kan tih ten leh Kohhran upa dang ten mian zuia kan kal a, Halkha ah Kalvari chhat Biakinn ah sawn min awm tir a, an Biakinn chuan sak lai an nia a la zo rih lo a, an Biakinn chhung ah a kil khat lam te ah hian ka mu a, anmahni pawh chuan ngatinge hetah i rawn mut a an tia, Lalpa'n min tir a ni ka tih khan chuan mi an hnial lo a, chutah chuan chaw ei loin ka awm char char ta, ka chau khawp mai a, chuanin anmahni Calvary Baptist Church an tih an Pastor Reverend Thatthiaua te ih Church Chairman an tih. Pu Bawinawla te, a nupui te ni se, mi dang dangin nu ho khan mi an enkawl a, zanah hian nu ho hian pasarih riat lai hian mi an mutpui a, a thih takin an ti a, chhunah pawh hian biakin mi an awmpui tlat a chuan tui tui in ka duh hian tui tih chauh hi ka sawi thei a, ka tui hal tih pawh ka sawi thei lo chuanin ka zangthal ka mut reng hianin heti ang ka kawng vel hian a thin a, sir a mut ka duh ka tih leh tikhan nu ho leh an kohhran upa ho khan a sir khan min mut tir a, ka chau em em a chutah chuan vision hi Lalpan min pe a ih tihian. I ka hmang dawn chia hlau suh, i thi dawn lo a ni min tia te khan Lalpa'n thu te kha min hrilh a, a thu min hrilh hi Lalpa thu min hrilh hi mi zawng zawng hnenah sawi rih loh tur pawh tam tak a awm a, chuan ka sawi pawh tam tak a awm bawk a, chutichuan ni 40 chhung kha chaw ka nghei ta a, chuanin Lalpa'n ka kutah hian tihdam rawngbawlna te hi min min haw a, chuanin damlo te an rawn kal hian ih Isua hmingin i dam e ka tia an lu chung kut ka chhuang a, rei deuh pawh ka tawngtai chuang lo a, Isua hmingin min hman tir zel ta a, chuan dam nan lo chang zel ta a, ramhuai man te leh khawhring man te pawhin dam nan chang zel ta a, chuanin eh ni 40 chaw ka nghei hnu tho ah chuanin. Lalpan thil hriat thil hriat theihna hi min min pe a. I tawngtai pawh ngai lo hian Pastor awm dan leh Evangelist ho awm dan tu pawh ni se an lo awm dan zawng zawng a min hmuh tir vek ta. Ka kut zawng hian ka kawk a, nang khatiang khan rawng i bawl e, nang kha kohhran pawisa i ei ru a ni maw tih ang vel te zawng zawng kha Lalpa'n min hriat tir a, thil bo reng reng te mian tawngtai tir a, a rutu hming te ka ka hian a sawi lawng lawng a, a chuanin kha i thil bo kha sawtah sawn a awm ang va kal la va lam rawh tih te hi Lalpa'n min tih tir min hriat tir a tikhan ka sawi ta a, ih chuan mi hian Zawl nei an ni, prophet an ni an tia, an rawn kal a tawngtai hi min tir a, ka tawngtai a tikhan thu kha Lalpa'n min puan chhuah tir zel ta a, ka hmui hi Lalpa'n a hmang ta a ni. Aw, ani chuan nangmah kal tlangin Pathianin natna hrang hrang tuar te i kut hmangin a lo tuna Frederick Lalrin dik ang deuh hian a lo hmang tawh thin che tihna a ni maw? Ber a na. Aw, ni e, Lalpan kha kha ka kutah min lo haw a maw? Hun rei tak. A nih chuan khalai kha kan han hre thuk deuh hlek duh a, i Pathianin nangmah kaltlang khatia i kut hmanga mi a tihdam kha natna lian tham deuh kha eng natna nge lo i lo tihdam kha min han sawi chhuah a rem em aw? A rem e, chhul natna te Enge i zeng te pawh hian dam a, chuanin i pumna te pawh hian dam a, chuan kawngna te luna te khawsik te pawh hi an dam a, hnute cancer an tih te pawh hi i kan dam an ti a, keimah chuan an dam leh dam loh ka hre lo a, min tawngtai ni khan damna ka chang e an ti a, mi pakhat pawh kha nau ka pai a thla sarih a ni tawh a, marawh chu ka pum hi a chhang thei tlat lo a ka mang ang lutuk a. Nurse ho hnen leh doctor te hnenah pawh ka inentir a, nau i pai alawm an tia, thla sarih ka ni tawh a chhang thei si lo a, a tia. Lo kal rawh thingthi rawh ka tawngtai ang che ka tia. Chuan ka tawngtai ta a. I chutah chuan Pathianin min chhanna chu kha nu kha I Halkha ah kal tir la damdawi inah khuan Halkha damdawi inah khuan i va in entir rawh se tiin thu pe rawh a tia. Ka chute chuan ka sawi a kha i i i i puma nau ka pai i tih hi Pathian thu a rawn thleng damdawi in lianah i kal a ngai. Halkha damdawi in lianah doctor thiam te hnenah va kal rawh chute hmang chuan Lalpan damna pe ang che ka tia. A kal a Halkha ah chuan doctor thiam ten an lo en a. Nau a ni lo, i pum chhungah hian enge hlum, hlumpui kan tih ang chu, hei tisa ang deuh hlumpui hak deuh ṭelh ṭawlh hi a awm an tia, kha kha an zei sak a, an chhuah ta a, chaw tawlh ah khan an dah a, thla a rawn la a, a dam hunah khan ka hnen a rawn let leh vang vang a, Eee Suipinu ka lawm lutuk halkha ah Operation hei mi an zai a, ka pum chhung khan nau a lo ni lo a, hei thil hlumpui hi a lo awm a a ti a, tikhan damna Lalpan doctor te kal tlang te pawhin damna min hriat tir ta a. Chuan Isua hming hi a hlu em em a, ramhuai man te leh khawhring zawl te an rawn kalhin Nazareth Isua hmingin chhuak rawh thu ka pe a che, Isua Krista thisanin tan tawh fanu chungah nangin Thu i nei thei lo ka ti. Isua hming ka hman hi a ropui em em a, chuvang chuan Isua hming hi midangte pawhin hmang zel rawh u tih hi ka rawn sawi a ni e. Awle, a van bengvar thlak tak em? Pathian hian a lo hmang nasa hle mai che tih dam rawngbawlna kawngah pawh Tichuanin hmalam hun zelah pawh a lo hmang chhunzawm zel tur che pawn duhsakna kan han hlan nghal ni sela. Tichuanin a ramsa te nen te khan in cheng ho, in riak dun, in khawsa ho ni te khan kan lo hria khalai vel te pawh kha a theih chin chin min han sawi sau zau sak leh dawn em niang? Umm ni e. Khatia i Ni sawmli chaw ka nghei hnuah khan umm ih ka nu hi kum sawmriat lai a ni a, ih enge keini lamah chuan hei ar thin tuh kan ti ta a maw, hei malsawmna kan ti dawn nge tawngtaina siam kha kan tum ta a, Mizorama ka ute pawh an rawn hawng a tikhan naktuk Tuk leh chiah hi tawngtai ni tur an tia, i hei lehkha pawh an ziak vek tawh a, an sem darh tawh a, amaherawh chu zan dar hnih takah khan Pathian thu rawn thleng chu tho la. Seipui khua mu chhip tlangah rawngbâwl tur i nei, chutah chuan kal rawh tih thu a rawn thleng ta a. Ka tho vat ta a, Lalpa thu min hrilh hi ka ti nghah, ka thawk nghal dawn avangin ka chhungte hi mut tuina pe la, mut mut nghilh tuina pe la, Mu hlam sela chuan a ruk tein ka chhuak ang a, ka kal ang ka ti a. Pathian thu reng reng chu maw a rawn thlen veleh thawh nghal hian malsawmna dawn a nia. Nakinah kan tih chuan Lalpa'n vawi tam tak min be duh tawh lo thawh zel kha nia. Chuan ka tho ta a, tikhan ka insiam sawk sawk ta a, ka chhuak ta a, dar hniah chuan ruah hi a sur sar sar a, Chuanin ka chhungten hi an harh ang tih ka hlau lutuk a, chuanin ka chhuak ta a kawngpuiah chuan ka awm ta a torch laih te hi ka keng a, chuanin motor lianpui kawl ho buhfai phur motor lianpui kha a rawn tei lup lup a ka up ta chuan ka kut kha ka phar ta a, enge an tia a keipawh zin ka duh ve ka zui ang che tia mak hi mian ti lutuk a, enge i tih dawn a tia Pathianin min tir ka tia. A nih leh a hma lam seat ah rawn thu rawh an tia, a hma lam seat ah ka thu a chuanin thlan tlang tang chuan kan chhuak a, kawng tluanin ka kut hi Lalpa an ti hian min thlir tir a, ka tawngkam chhuak chu Hallelujah Amen Lalpa ka lawm e. Chuanin Falam kan thleng ta a, Falam ka thlen khan zing lam dar kua ah kan thleng ta chuanin. Ih ka nu te kha eh kan ka nu te leh kan pa te khan ehe Suipi nu a bo leh a ni hi a tawngtaina tlangah Muchhip tlangah kal a ni ngei ngei ang an tia chuanin an rawn phone a Falam a ka u thlarau lamah pawh eh nu chana ka neih ka u Biaksuinu kan tih hi a awm a. Aw, hei a rawn thleng a, a ti a. Chuan Biaksainu chuan min tawngtai pui a. Suipinu, kal lo mai rawh, thian lo chuan maw Muchhip tlang chu a hla tawh si a, kal lo mai rawh, a ti a. A, ni lo ve, Lalpa'n min tir alawm, Lalpa thuin ka rawn kal a nih hi, ka ti a. Chuanin zing lamah khan ka tho a, thian ka nei miah lo a, thian i nei si lo, engtin nge i kal ang, an ti a. Lalpa'n kal rawh min tih chuan thian pawh min pe thei alawm ka ti a, Hallelujah Amen, Lalpa thian min pek avangin ka lawm e ka ti. Khatah khan thian min la pe miah lo Lalpain. Marawh chu rinna in thian min pe Lalpa'n ka ti zel ta a, ka kal zel ta a, chuanin anmahni Saipui khua te, Kohhran upa te an lo zin a, kha ho hnenah khan ka kal a, chuan ah An hnen an ka kal ta Seipui kan thleng ta a, Seipui kan thlen khan Seipui khaw ho khan aw Muchhip ah chuan tumah an kal tawh lo alawm, Muchhip ah a hmasa ber a rawngbawltu Pi Pimani pawh a rawn kal tawh lo a, tu pawh an rawn kal tawh lo, mikhual damlo te pawh an kal tawh lo, a chawl tawh alawm an tia, chawl pawh ni se Lalpa'n min tir. Ka tia, kan zui thei lo ang che aw an tia, aw min zui lo pawh leh Lalpan a ruat ang ka tia, ka a naktuk ah khan kan kal a le, kan kal dawn tak tak khan chuanin an lo tha khawp mai a, Lalpan an thinlung ah hna a thawk a, Reform Pastor leh ah Pret Pastor te chuanin an kohhran upa te ho khan mian zui a te khan kawng kha hnim lutuk tawh a, an sat zel a tikhan kan kal zel a chuan muchhip tlang chu kan thleng ta a Hallelujah Amen ka tia buk te lo awm pawh chu a ban te pawh a tliak a a chung khuh pawh a awm tawh lo kawngkhar te pawh a awm tawh lo a tla bal vek a chhuat te pawh kha lo chum rem rum tawh a an mang ang lutuk a. Seipui khaw ho khan Suipinu let leh mai rawh, i riahna tur buk te hi kan sang a, chutah hnu chuan i riak dawn a ni an tia. A ni lo ve, ka riak ang, Lalpa'n min awmpui alawm ka tia. Chuanin mi an han thianpui a, ka riahna tur te kha chuan mi an hawlh san a, keimah te chuan ka riak ta a ni. Chuan ka riak a, zanah hian thla eng em em a chutah chuan mu chhip tlang a, chutia keimah chauh ka riah chuan Lalpan hla min pe, Aw khawngaihtu Pathianin kan thinlung chhungah hian tih kha Pu Chawngkhupa hla phuah leh Kan Pathian hmangaihna thuk zia tih kha min pe a, Khuangte a awm a, Khuangte kha ka vua a, ka zai a, ka tui lutuk a, mi tam tak zai khawm ang hian ka zai a, ka tui a. A changah chuan thlarau hla van hla te. Ka kah hian a rawn chhuak a, tawng hriat loh te rawn chhuak ta a, ka lawm lutuk a, ka lawm avang hian ka biang a mittui a luang thin. Chuanin Pathian nen khan ka inpawh tlat in muchhip tlangah khan tunah hian thu ka sawi mawlh mawlh ai chiang hian Pathian thlarau thianghlim chuan ka thinlungah min bia a thu a sawi a, chutah chuan keimah te chauh chuan ka riak ta a ni. Tichuanin i riah lai tak chuanin em engtin nge chung sakei te nen khan in khawsa dun kan han tih lai taka kha sakei te chuan engtin an rawn pan che em ni engtin nge an i hlau lo em ni an ni pawn an hlau bik lo che em ni khalai vela kha sawi zau kha a rem em aw. Aw ni e, Muchhip tlangah chuan Lalpa inpuang tak tak a ni. I khatah khan ka riak ta a keimah te khan i vawikhat chu Sakai hi a rawn kal a, i a rawn kal tirh chuan i ka chhak atang hian pawp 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 te rep pep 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 che kaw pap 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 tih ang hian pahnih pathum ti ti hmiah hmiah ang hian thawm ka hria a, zan dar hnih a nih chu chu chu. Kei khan aw ka nu hi. A thi dawn a nia nge aw a chak lo lutuk tawh a, zual ko nge an rawn kal ang le ka tia hetia ka mu chung khan ka beng kha tian kan chhia ka ngaithla leh a, pawp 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 rap a kawn rep a pawp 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 ti khan a rawn tawng leh a, a tawng kha ka hre thei chuang si lo a, aw mi an rawn kal a nia ka tih khan chuti ang rei lo te minute khat lekah chuan chhak tlang tang a rawn awn chu ka bul a rawn thleng ta tlat mai a. Ka bul a rawn thlen chuan a rawn ngur ta a, aw hi chi dang dangin a rawn chhuah ta a, chuan hei lei tiau tih ang vel kan ti dawn nge lei thet set hi a rawn tham a, tihian min rawn vawrh ta a ka riahnaah khan a rawn tla sur sur ta a, chutah chuan vawikhat chu ka phu ve zawk mai, a chhan chu Lalpa'n sakai rawn kal ang tih hrilh lawkna ka dawng si lo a. Chuan rei lo te ah khan lawm nan ka khat leh a, Aw Lalpa'n ramsa te, sakei te hi keimah vengtu leh awmpui turin a rawn tir a ni maw? Lalpa ka lawm e ka tia. Chuanin ka tho a, Lalpa hnenah lawmthu ka sawi a, chutah chuan sakei khan a rawn ngurh leh vut vut a, chuan a rawn pawp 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 a rawn ti leh a, a changah chuan arno te Arpuina a koh ang te hian pip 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 tian a rawn a a aw kha chitin reng khan a rawn chhuah ta a, ka riahna buk tliak tawh leh chu kawngkhar pawh awm lo chu a rawn sawi dawt dawt ta, chutah chuan ka tho a ka thingthia sakei kha Pathianin min zilh hau tir ta a, chutah chuan ramsa te u, sakei te u, in aw te hi In kut leh in ke in thil tih theihna te hi Pathian mite tih theihna a hmang suh u. Pathian fakna a hmang ta che u. Engah nge min tih theih? I riah duh chuan ka bulah lo riak ve mai ta che ka tia. Khatah tak khanin ka riahna hnuai chiahah chuan a rawn kal hnuam hnuam a, chuanin a rawn bawk ta a, a rawn thaw huam huam ta a, ka chu ka riahna buk lah chuan chhuat a tliak si, a tliah lohna lai tihah khan ka mu kha ni bawk si a, chuanin kan Pathian hmangaihna thuk zia tih kha ka zai ta a, khuang ka vuah a, kha khan sakei kha lo lawm ve le tawk a, a beng kha phlep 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 a rawn ti a, a changa a kut khan ka riahna chhuat a tliak lohna lai kha ten a rawn beng thek thek a, a chang a mei khan a rawn vaw thek thek thin a, mi a rawn chheih mi a rawn chheih ka ti mai. Aw ni e, khati khan i kut te kha i beng te kha Lalpa fakna a lo hmang ve rawh ka tia. Mak deuh mai Pathian thil tih theihna ropui zia chu. Ka tawng hi sakaina hrethiam tlat a nih chu, ka duh zawng khan sakai kha awm tlat a nih chu. Hallelujah Amen Lalpa ka lawm e ka tia tawng hriat loh khan ka zai thin. A changah khanin a Lalpa ka fak a ka tawngtai leh bawk a changah ka zai ti khan ka awm ta a, a ni pawh chu awm a changah chuan eng emaw hi a thial bawp bawp ang hianin a thial a ka ngaihtuah a. Hemi tlangah hian eng nge sakhi te pawh an awm a, zawng te pawh an awm a, chenghnia te pawh an awm ta a, saza te pawh hei hi a seh a a ei a nih dawn hi. Naktuk chu a eina hmun hmaah ka en ngei ang ka tia, a ei bawp bawp ta a, thial bawp bawp ta a, chuanin ka mu leh ta a. Ka mut apiang hian mi rawn chheih zel ta a, ka mu hman lo reng reng, chhuat hi a rawn beng thak thak ta a. A changah chuan ka riahna buk hi a rawn sawi dawt dawt a, a tawt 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 tih a tlut dawn tak ngial a. Aa tikhan ka tho a Hallelujah Amen Hallelujah ka tia. Ka tlaivar thak a Lalpa fak leh chawimawiin chuanin naktuk zing khawvar a rawn nih khan khua var ve leh khan min kalsan ta a, chuanin kei kha ka tho a, sakei hnu chu ka han en a, a hnu chu awm phut a marawh chu eng samah a lo seh lo a, a kam a lo thial ri rawt rawt kha lo nia sa seh aniang ka lo tih kha a kam kha lo a lo thial rawt rawt kha nia min kalsan ta a, chuanin. Keimah te khan ka riak a, Pathian hnen lawmthu ka sawi a, chuan tlangah khan hnehna cross an tihna ah khan tlangah khan keimah ka chho a, ka tawngtai a tikhan ih Mizoram Doctor PC Biaksiama hi hei Pathian rawng kan bawlna ah hian Min tanpuitu em em a ni a, chuanin Pu Biaksiama te nen khan kan inbe tlang ta a, chuan Pu Biaksiama khan min rawn tanpui a, chumi hmaah chuan sawi tur tam tak a awm a, keimah chauh ka riah ah chuan tumah mian ring lo a a anih hi, mahni chauh a Seipui tanga hla em em khua a khimi ngawpui chhungah kham chungah riah te chu a aa tawh nih hi. Inkhuah Bethel a awm lawm ni inkhuah i va riah mai. Sakei ten a seh ang che an tia mi a mi an ngai a maw? Pathian thlarau thianghlim hi kan sawm a maw? Hna thawh tak tak chuanin A a ni, a kal sual a ni, an tia kohhran phei chuan mian pawm lo reng reng. Marawh chu Pathian hi kan at chilh a, Pathian hnenah ka inhlan a, Pathian nen pawhna kan neih chuan kan a lo reng reng, a tawpna hi a nalh zel Pathian hian min hruai tlat a ni. Chuanin A ngaihdan lo thiam ula maw? Thusawi ka thiam lo tlat a, a hnuhnung leh hmasa tur pawh ka sawi thiam lo a, ka laklawh a. Chuan Doctor PC Biaksiama khan, Ei, Suipinu, kan lo tawngtai sak che. Enge i mamawh te kha rawn sawi zel rawh aw, a ti a. Chuanin ka riak ta a, Pathianin vision min pe a, kha vision min pek mi tak kha kan sawi ange aw. Muchhip tlangah hian I leihlawn hi van atang hian a rawn dawh zur ta a nih chu leihlawn hi van mite an rawn chhuk an rawn chho hi ka hmu a te an ka en a chutah chuan Pathian thlarau thianghlim chuan chiang let tukin ka thinlung a thu a rawn sawi a Muchhip tlangah hian kil kal avang fit 25 a dung fit 30 kawngkawpui luhchhuahna pahnih tukverh panga Sak zawh hma loh chu khawiah mah i pen chhuak tur a ni lo tih thu kha rawn thleng ta a ni. Aw Amen Lalpa ka lawm e ka ti. Chuanin chu chu Lalpa'n min hrilh a. Chuanin nakinah chuan ka nakin zanah khan Lalpa min hmuh tir leh chu. Korea ho te ram dang mi te hi an rawn kal a, E Suipinu kan zawng che lawm an tia kan inchibai a chuanin khat Korea ho nen khan kan inbia sap ho nen pawh kan inbia a, sap ho leh Korea ho an rawn kal hian tawng letlingtu hi Mizo tawng hmang mi hianin tawng a letling zel khalai tak kha min han ngaihthlak sak rawh u. Korea ho nen kan inbiakah pawh hian kei chu Mizo tawng ka hmang a, tawng letling tupa hi Mizo tawng hmang pa hian tawng a letling ta a ni Korea hnenah khan. Chuan sap ho an rawn kal hian sap pa khan a tawng a chuanin Mizo tawng hmang pa khan ka hnenah Mizo tawng a tawng a. Kei khan ka testimony kha Mizo tawngin ka tawng ta a sap ho hnen leh Korea hnenah khan sap tawng khan tikhan an hmang ta a. Ka taksa hi chutian a mu zar mai ka hmu, a che miah lo ten ka hmu, a thaw hlep hlep mai. Mah rawh thlarau khan ka awm a nih chu. Chuanin umm kha kha vision min pe ta a, chuan a nak tuk tuk leh velah khan Seipui khua pawh an rawn kal a, ah Thantlang khua, Thlantlang leh Thantlang hi pakhat a nia. Thantlang khua nu pakhat hmuchhip tlang a awm a, chutah chuan damlo ten va kal a, a tawngtai a dam tih te kha thawm kha lo thang zel a, an rawn kal zel a, ka tawngtai Lalpa'n a ti dam zel a. Chuanin kha ka vision ka sawi khan chuan tumah. Tuman an awi lo. Hetah chuan Korea mi pawh an rawn kal dawn lo hrim hrim. Ram palai leng a nia, a hla si a kawng pawh awm lo a, sap pawh an rawn kal lo ang i mumang a nih chu te thenkhat chuan mi an tihsan a. Mumang chu hla lutuk, maherawh chu Pathian thu nen Pathian inbiakna vision chu kan chhungril a fan vek a, kan thahrui zawng zawng a fan chhuak vek a, kum engzat mah ral mahse a theihnghilh theih lo a. Kan thinlung chungah a nung tlat a, lawm nan kan khat a. Mumang nen chuan a inang lo lutuk, vision tih chu Pathian nen inbiak chu. A hun takah chuan a thleng tho tho ang ka tia. Hetah hian tumahin in kil kal a vang fit 30 a dung fit 25 tukverh panga kawngka pui pahnih chu tu pawn an sa lo ang thenkhatin mi an tihsak a. Lalpan a hun takah hna a thawk dawn alawm ka tia. Chuan ka awm ta a, engtin nge Lalpa'n thil hna thawh zel chu ka hre tawh lo. Lalpa in puang a Mizoramah Doctor PC Biaksiama khan a lo hria a, tikhan a ni thlarau mi a nia, aw chu chu nih tak chu a va ropui ve, amah ngei Suipinu in tih chu Biak ka duh e, engtin nge ka biak theih ang a ti ta a tikhanin kan inbia a, Press Kohhran Pastor dak eh Pastor Pu Fela khan tikhan a rawn chho a min biak tir ta a, chuanin ka pi lo lungngai suh lo tawngtai char char rawh Pathianin i hnenah a sawi zawng zawng kha min hrilh vek rawh engmah zep nei suh. E, lungngai miah suh. Lalpa'n hna thawk ang, kan tawngtai hlawm ang hetah hian tan kan lo la nge lo tia. Doctor PC Biaksiama leh a thiante ho khan theihtawpin Mizoram tang khan tan an la a. Tikhan umm pawisa te mi an rawn thawn a. Ka awm ta a, thla thum chiah awm turin Lalpa'n min ti a nih chu. Thla thum chiah khan an sa zo vek ta a. An sak zawh khan kei pawh kan khua lamah chuan ka hawng ta a ni. Awle, tichuanin ngaw rawh thil pakhat, sakhi te, sihal te, chinghnia te nen te pawh khanin in awmza ho ni ten kan lo hria kha lai kha min la sawi zau sak thei emaw tawi fel deuh hlekin. Ni e, i chinghnia te, sihal te chu Ni e, ka riahna bulah chuan an rawn kal reng, sakhi te pawh an rawn kal a maw? Chuanin zawng te pawh hi kan hmu thin kham karah hian aw Lalpa'n min veng tak sak ni ramsa te hi ka hnenah an rawn kal mai aw. Chung ho chu nangmah veng himtu atan Pathian ang hmang i tihna a ni maw deuh ber a na? Aw, Amen, ni e, Pathian tirh loh chuan engtin nge an rawn kal ang? Pathian tirh a ni. Pathianin min veng lo se, sakei pawhin min pawt then vek ang chu. Pathian min ven vang a nia, sakei te chu a duh hun apiangah zanah hian a rawn riak thin alawm. Aw, chuanin chung sakei te, sakhi te, sial te, chinghnial te, zawng te chuanin an rawn tih thaih hran lo che a ni maw? Tih thaih lo an awm. Thil mak deuh pakhat kan sawi lawk ang e. A hming chu ka sawi lo ang a maw? A khua pawh ka sawi lo ang a, Evangelist pakhat a nia. Chu chu Hualngo tlang dung velah khuan Pathian thu sawiin rawng a rawn bawl a. Chutah chuanin ka lo thang deuh a ni awm e, Muchhip tlangah Thantlang nu pakhat amah chauhin ri a riak a, a kutah te tihdam rawngbawlna Lalpan a pe a, vision te nei an tia tih kha lo hria a, a rawn chho amah chauh khan a rawn chho a, a rawn chhoh ni chiah khanin umm Seipui ho kha Kohhran upa te kha pasarih an rawn chho a, ih ban te kha an rawn la pah a. Chuanin kan haw ngang an tih khan kha Evangelist pa kha haw duh tlat lo a, Lalpan Muchhip tlangah zan thum riak rawh min ti a ti ta a, kei kha ka mang ang nga. A, kei hmeichhia ka nia, a ni mipa rawngbawltu Evangelist a ni bawk. Heta hmun khat kan riah hi rem tlat lo ka tia Pathian hnenah khan ka tawngtai ka inhlan char char ta a, chuan Kohhran upa te kha An haw ta a, a hnuhnung berah khan Kohhran upa pakhat kha awm a, ka chelh ta a, ka pu haw suh, khawngaih takin. Hei tunah hian tlang a tawngtai a, hei Evangelist pa hi zan thum riak tur ka ni a ti a, eng pawh ni se nangmah in thlem la hawn pui mai rawh. He mi tlangah hian keimah chauh Pathian hian indawr turin Lalpan min tir a, hei mipa hetah hian a rawn awm ve hi a theih loh a ni khawngaih takin ka ti a, aw a ni tak maw a ti a, a ipte pui ah lai chu a dah ta a. Chu Evangelist pa chu eng pawh ni se kan hawng ang tiin a va thlem ta a. Chu Evangelist pa chuan, Ka haw thei lo, Lalpan vision min pe a, Muchhip tlang hian zan thum riak rawh min ti alawm a ti a. A a tih che nih leh hei Suipinu a hawn hunah hian nangmah chauh i riak dawn nia. Tunah chuan Suipinu a riak si a, nang riah ve leh kha chu a rem tlat lo a, hei a ti a, hei hrehawm a ti lutuk a, a khawngaihthlak em mai a ti a. Aw chutia nih chuan tuikhur hmunah Pathian hnenah kan inhlan anga hetah hian Suipinu bulah lo awm la min lo nghak la, ka rawn kal anga chuan kan haw dawn nia a ti. Kei kha ka thinlung khan Lalpa ka dawr char char ta a. Chuan tui hmunah khan Pathian hnenah inhlan tur a zu kal kha. Chenghne rual si halo khan rawn chhuak teh reng a, Kawngah han ti khan a hma zawn an lo intlar put mai a, a hlau lutuk a, a hlau lutuk a, mi an seh dawn a nih hi tia tui hmunah pawh tawngtai hman lohna a rawn tlan a rawn tlan ta buk a rawn thleng a, amah khan Kohhran upa pakhat kha, kha haw thawi thawi ang ka hlau lutuk cheng hnarunin maw seh mian tuma ka hlau lutuk ka hlau lutuk a tia an haw nal nal ta. Hallelujah Amen Lalpa ka lawm e aw Lalpa ka tan hi va tha tak em Sihal te Chenghnia te Ramsa te Sakei te keimah tanpuitu leh veng tura min pek hi a va ropui tak em ka tia Lalpa hnenah lawmthu ka sawi. Aw a van ropui in a van bengvar thlak tak em tichuanin khami piah lamah khanin PC Biaksiama in chu Muchhip tlangah chuan in sa ta tihna em ni? Aw, ni e, PC Biaksiama in tih kher ni lo khan maw? Ka vision kha ka sawi zo lo a, kan sawi leh ange aw. Kha kilkal a vang fit 15 a dung fit 30 tukverh panga kawngkapui pahnih ka tih kha maw? Kha chauh ni loin biakin pawh ka hmu a, chuanin Bethel in te te pawh ka hmu teuh a maw? Kha te kha a kum thumnaah chuan aw a tling vek ta a ni. Bethel te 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 kha maw? Pu Biaksiam pawhin ama mimal Bethel, Pu Dawngzel pawhin ama mimal Bethel tih ang vel. Pi Man mitin khan, Pi Remchhung tih te mitin khan maw Bethel kha an rawn sa thluah ta a ni. Pi Man inkal tlang khan chuanin ih kha in pawh kha an sa zo ta a nih chu. Aw lawk tichuanin Pu Biaksiama te chu a rawn kal ve mamah nge kal chiah lo? Pu Biaksiama hi maw vawi hnih a rawn kal. Muchhip tlang tlawhin vawi hnih a lo kal. Aw. Engtik kumah nge i la sawi thei em? Aw, kum 2000 leh pasarih ah khan vawi khat a rawn kal a, chuan ih a rawn kal hnuhnun kha kil kal sak zawh hnu a nia kum 2000 leh a 14 nge ni ang 15 ka hre chiah lo kha khatah khan a rawn kal a maw. A nih chuan zawhna dang leh lawk i khalai tuna Muchhip tlangah khan zan engzat nge ramsa te nen khan in lo khawsak ho, sakei te nen khan zan engzat nge in lo riah dun sawi Muchhip rem em? tlangah khan maw rem e, thla thum pum hlum keimah chauh in ka awm ta, mi a changah chuan mi an riah pui ve tho mai, pi lai nei i te tih vel maw mi dang dang ten mi an riah pui, keimah ka awm pum hlum hi Muchhip tlangah chuan thla thum ka awm. Mi dang an rawn riah chuan ramsau chuan lo kal lem lo tihna e a ni em? Aw ni e, mi dang aw an rawn kal chang pawh awm tho aw. E, chung ramsa rawn riahpuitu che chu mihring pangngai an lo kal pawn an rawn riak ve tho. Aw mihring pangngai an rawn ih maw? Kha kil kal kan hawnah te khan maw? Keini nupa chu kil kal chhung khan te khan Thantlang ho pathum khan mi an rawn zui a maw? Chuanin Kilkalah khan kan riak ta maw? Kan vai chuan panga kan nih chu. Kha mi zanah khan sakei chu a rawn kal a, keini nupa chu kan lo mu tui lutuk a, kan mu nghil a rawn kal kha kan hre lo a maw? Ka thiante khan an lo hria, an hlau lutuk, an lo thu vek a. Oi, nangni nupa lah chu in mu tui rap thlak sia. Sakei a rawn kal a, aw mi a rawn hel nasa lutuk a tikhan lei te a rawn tham a. A tikhan a rawn vawm a, a ri rawn ri chur chur mai a, kan hlau lutuk an tia maw? Chuanin ka thiante tunah pawh hian an la dam rih, Pi Thanzami te leh mi dang dang te nen kan riah pawh khan sakei chu rawn kal a, heti hian mi a rawn vur a, lei kha rawn tham a maw, mi a rawn hel a, a sakei nih chu hlau suh u, kan thian alawm min veng tuah Lalpan min pe ka tia, chuan an zun a chhuah hian An chhuak ngam lo a, keimah hian a hmasa ber in ka chhuak a, Hallelujah ka tih hian sakei cha dai dap a, a lo biru nge ka hre lo. Chuan kan zung a, an zun zawh hian an lut a, kei kha ka lut lawk duh lo, ka thiante khan huaisen ve rawh se tih ka duh ve pawh a nia, sakei hmel pawh chu hmuh ka duh a chuanin ka ding ta, Hallelujah Amen, Lalpa ka lawm e, Lalpa i va tha em ka ti tikhan Ka tei kual ka tei kual a chuan kan lut ta a, kan tawngtai a, kan mu leh a, sakei khan theih tawp in in kha rawn beng thak thak a ti hian ka thiante vawikhat chu kei leh ka Thantlang tanga ka thiannu leh Seipui khua Lal Enkawli an tih kha Lal Enkawli khan min riahpui a. Lal Enkawli kha, Oi Suipinu, hnehna Krawtah khan inhlan ka duh a ti, Aw va inhlan rawh ka ti a. Chutah chuan Pi Thanzami te nen khan kan awm a, Pi Thanzami kha Bethel pakhat a riak a, kei Bethel pakhat ah ka riak a. A khua a thim hma hian sakei kha rawn kal a. Pi Thanzam bulah khan theihtawp khan bang kha va beng a ti khian a tawng berh berh a. Chuanin. Sakei kha keimah lamah a rawn kal a, ti Thanzami khan Suipinu min ti ei ka ti a, kha kan thian a rawn kal a, ka bul a awm reng a, tun chu i hnen a rawn kal ve a nih kha aw a ti a, aw lo kal rawh se ka ti a, ka bang kha rawn beng thek thek a, chutah chuan kan thiannu lah chu tawngtai tui em em a, khitah hnehna khawtah khan a lo inhlan si a. Aw, kan thian pakhat lah chu lehlam lehlam a tei a, kan thian pakhat lal enkawl i lah hma en i lah chu a rawn kal si lo a ka tia, a pawi lo e, a tikhan a awm ve mai rawh se a tia chuanin nakinah khan hma en i rawn kal a, sakei chuan engtin mah na ti chuang lo, chuan hma en i rawn kal a, awi kan thian a rawn kal alawm, kan ngaihtuah deuh chia ka tia ho e, an awm ve alawm, an ram a ni ve a, nang pawh awmpui reng che seh loh che kha a tia. A zanah chuan a lawm lutuk a sakei kha ka bul a rawn kal a, a rawn beng thul, a va kal a ka thiante bulah khan bang a va beng thul, chute chuan a awm ve mai a maw? Ih mak deuh pakhat chu Muchhip tlangah hian sakawr te a awm a, sial hi Seipui khua chuan vulh a sial hian ngah khawp mai a, Pu Thansiama phei chu sial sawmli a nei an tia maw midang te pawn an nei nual a, vawikhat chu Pu Thansiam hi mi tlawm ngai. Mi tha em em a nia, ah ka sial te kha chi ka va leh ang a, ah suipinu te kha eitur te ka va pe ang a te fu te kha mi a rawn hawn a a rawn kal a. Chuanin muchhip tlangah chuan ah an sial hian no a nei a, sakei chu bul a awm a seh miah lo a, Pu Siama hnenah khan ka sawi a, Pu Siam a mak em mai. Hei sialin maw bawngin naute nei a maw sakaina seh miah lo an awm dun ve ve sia mak ka ti em ka ti a. Pu Thansiama chuan Suipinu mak te suh Muchhip tlang hi chu maw Zaiawm tlang thianghlim a nia maw intih natna awm lo nang pawh sakaina seh lo che hi kan ran reng reng te pawh hi sakawr pawh ni se bawng pawh sial pawh sakaina seh ngai lo reng reng a tia. Hmun hranah teh a seh em ka ti a, hmun hran an awmah chuan a seh ve tho e. Marawh chu Muchhip tlang hi chu Zaiawn tlang thianghlim Lalpa inpuanna tlang a nih vang hi niang a seh ngai lo a tia maw? A ti khan an tla dun mai. A ropui hle mai. I thil tawn, i testimony a tak ngeia i dai vek kha a ni si a, ngaithlatute tan malsawmna a ban thlen nasa dawn tak em tih leh tun hunah hian tihdam theihna power kha Pathian hianin a la pe che em? Aw Lalpan tul a tih chuan maw tawngtai min tih ang hian ka dam tih te an awm. Chuan a a englo eng eng a bikin kan ti dawn nge khawhring hman leh ramhuai man te hi chu maw Lalpain hei ka kut hmang hian hei a min a hnawt chhuak zel. Ani chuan tun dinhmunah tak hian tuten emawni ramhuai hnawhchhuah chang ni lo rawngbawlna hrim hrimah te Lo ruai duh dawn ta che sela i i inpeih em? I la inpe em rawngbâwl turin? Aw, inpeih e, Pathian thu thu ni mai aw. Pathianin kal rawh a tih ah chuan min sawm lo pawhin Mara ramah pawh min kaltir ta maw? Keimah bian ka kal nal nal ta a. Kohhran tinah pawh Lalpa'n rawngbâwl rawh a tih chuan Thenkhat kohhran chuan an pulpit ah hian din mian phal lo. Mian phal lo chung hian a tawpna lal tawngtaina an tih zawh chian ka va tlan a, pulpit ah ka va ding a. Isua Krista hmingin tumah chhuak suh u, testimony ka sawi dawn ka tia. Tumah chhuak loin an awm a chuan testimony Lalpa ka hnena thu a sawi kha ka sawi ta a ni. A ropui hle mai. Tichuan a tawp lam kan hnaih tawh anga nangmah hrim hrim hian i vei zawng Zoram mipuite hriat tur pawimawh i tih thupui zalen han sawi duh te i la nei em a tawp nan tak tak tawi fel deuh hlekin. Aw nei khawp mai i Mizoram chu Kristian hmasa ten ni a tlawmngaihna pawh an nei a amaherawh chu pakhat ka sawi duh chu. Zuk leh hmuam hian khawih lutuk a, hei hi pawi khawp mai ka ti. Zuk leh hmuam hi a tak takah chuan Setana ṭik ṭik a nia maw? I Pathian in kan ni a, Pathian thlaraua i min thuam ringtute Kristian te chuan heti ang zuk leh hmuam hi khawih miah a loh tur a nia. Setana pawh a hlau lo a, zuk leh hmuam hian eng nge a thlem ta a maw? Chuvang chuan. Hei zuk leh hmuam hi Isua Krista hming lo thlah vek rawh u tih hi ka duh. Awle, Suipi nu, Nu Remi, hun tha tak mai min pe a, kan lawm e. Amen, kei pawh ka lawm e. Zoram pumpui Lalpan malsawm cheu rawh se.